ole ama sa in clear tu te chibai ka bu le vek chuwa tutuma chuan he Lalrosanga kan hria ani hi eng ang chial lar nge ani ti te Mizo nula Mizo meichhe kan ti zong abikin a pitar thleng pon ani khatiang khanin an a chil dan te eng ang chen nge an du nge to ti te kha chu kan hriat vek arinoma chon he tu langat phe chuan a zep thu cheng lawa Lalrosanga hian music video thar te po aron ti chuaka ni kha anakina thunei tu te na react an phal hun Darkar khan karon ti chok ve dona ni reaction video big kha khami apo khanin viewer kha an bon view ni om takane eng poni se Lalrosanga shim he chu hetiang anga mo mi zomi pa ve mai mi pakhat ve mai tangwal pakhat ve mai hi mi zonula zong enanga tengen a chil tak enge hetiang ang ma an a chil na tura thil ti anei bi kem ni ti te khatiang pok khami tam takina an ngai tu ruk ani ti kha chiang ane chu mi tam tak hi chuan Lalrosanga hi chuan lara phulom tun ma a an har sat zo lai te po ania khatinga te po anu le pa thu awi je kan hrevek ani chu wang chuan lara phu ni tiang chi te tam tak comments kha mu tur omani amaro chu tiang ani lai chuan mi then khat ve thung chuan in ka chu enge motak chu omani nge yang he tiang ang ma Mizo meichhe zong abikin Mizo nula chelo tak pialama pitar putar kan ti thleng po a chil chan hi thilin thup lian tak chu omani nge yang ti te tam tak an omani Lalrosanga big hi kan hriat angin youth icon khan fu chiang lo mo ti putomia hla atang khan mi pui tam takina kan hriat chan kha neya khata tang khanin chuai ni reng anei thei talo mo ti tur khopin a in vor lian tel mai ne chu thik tu po anga a soi sel tu po anga mol hle ni ti kha chu kan hriat vekarin om to a chon Lalrosanga big hi ama hian thil mak tak a om tlat mai ne chu enge kan ti chuan hei mi tam takin na takin an soi sela an komena ti khan an troll bang lawani khatiang ang ani chung khan changlet ngai lawa alo nui sang zel reng thei te po hi Lalrosanga mi je hi a tha ti du tan chuanin ti na tur kha atam view ani ti kha chiang ani chu ti rualin mi hring kan nia fam kim lo kan nia fel fam kim big lawe eng mola ya hi chon atun manuna te po nia en ton tlak lo lai chu tam velom ka hre chiang velom ti tok kha an lo omani pon thilom tak ani thawa amaro chu Lalrosanga hi chu thil mak deuh mai chu khatinga an soi se lui te comment negative positive comment kan ti te khatiang soi sel na te fak na te po ni khatiang rinuai te comment sang mu tur om kara khan ani chon changlet ngai mi lo mai ni chu tiang ani wang chuan fak du tu tan po fak lo the ani don lo ni ti khatu chiang renga ne ya chot ama hi mi pa zai tak meichia mo meiche hip na tura han nui deuh se kan ti te engemo atcho me kan tiang chi te le meichia han mel no dan te an ril ru han lak pen dan te hi chu aruk tak hen athiam ani ti hi chu chiang ngoi me ni chon thil pakhat mi tam takina an ril ru lo lian chawa chu antinan youth icon atel ma po khan YouTube channel sang ate po ria fiam thu kan ti lampang te po ni chi sang content sang khan ron upload kha nia chuanin Lalrosanga hian ti khan YouTube channel ten siam chawa Mizoram record aron siam nghal dot mai ni reilo te nuai khat subscriber te kha chu Darkar somni palitlin ma khan anei nghal der mai kha ni khatiang khop khan Mizoram record thar aron siam kha nia chu tiang bok chuanin hei tuna po music video thar te po ni ang nakina adang zel te po ni ang chu khatiang ang thil thar aron ti chu shima hian Lalrosanga hian ama music video kan lo mu to te Mizoina kan lo siam to mo Rebecca I kan khua ti te khatiang chi Mizo music industry huanga video views nei bon zol kan tiang chi te kha Lalrosanga hian in music video thar thar zel aron siam chho zel nei phei chuan aron khum chho mai lo mo ti te kharil ruwa lang rum ane tu chu engia chan kan ti chuan soitawang kha ti khan YouTube channel te pon siama reilo te milar tam takin an nei thei lok lo mo thla tam tak thum thlali thlanga an nga nuwa an nei chau subscriber sing ruk sing sari te nuai khathel te poni khatiang kha ani chuan in reilo te aron nei thlat zel mai chu wang chuan Lalrosanga hian
hei kan hmuangin Rebecca Lalrosanga kan khua kan ti te pawh 3 years ago 20 million views anei hem mai ani heti ang deuh hian aron khum chho mai angem Lalrosanga hian hlathar hla hit kan tiang chi te a thar zel ati chuak zel ani theingat phei chuanin view si anei bon don ani ti hi chu thil chiang reng ani ti chon Mizo music industry huanga hian Mizo record thar mo Mizoram record thar hi aron siam thlu lawang ti hi soi thei om mi lo maya a chan chu hei Rebecca Lalrosanga hi views nga pol tak ani ana kina Esther namte ti po karon ti langanga ti hian 3 years ago 20 million views anei ani atuna Lalrosanga hian in hlathar emo engemaw hit takron ti chuak thut zelta selati khan 3 years ago 20 million hi apel wa angem ti te pawh kha ril ruwa alang lo thei lo ani tuna kan hmu lai Rebecca Lalrosanga kan khua official ti ngat phei hi chu a hun lai phei kha chula lar view kha ne Mizo hla chuak to kan ti Mizo ina music video kan siama hetinga YouTube kan upload to a chuan views nga ber record kha hun rei tak kha chelani amaro chu tur tuma chuan Esther namte khanin aron khum ve tlat mai kha ni chu wang chuanin Lalrosanga po hi aruk tak chuan atran ruk view po angai ve tho don ani ti kha thil chiang reng ani to a chan chu kan lo hria to angin ti khan YouTube channel te pon siamari lo te subscriber nuai khate chu ko warwat mai ni chon a hla ran te pon yang chu khate ang fu chiang lo mo kan ti te ai kona asak la ya khami video ron leak out kan ti don nge LPS na aron upload a bok khan view si an chengai lo hrim chu wang tak chuanin Lalrosanga hi zai thiam lar tam tak kan ti te po hian aruk tak chuanin an hupur chho view mai thei ti kha thilom thei tak po ni Rebecca Lalrosanga te Esther namte te po ni khatiang ina views an lo nei bon to na 20 million kan ti te 40 million kan ti te khatiang kha Lalrosanga hian aron khum mai lo mo ti te kha kharil ruwa hian thil tam tak are sa alar view wang hian alar ema wang hian thil tam tak kharil ruwa alang lo thei to lo ni chu ni chira kan soi tuang khan Darkar somni pali aliam nuwa Lalrosanga hlathar music video thar te po reaction video karon ti chuak don ani khati te po kha bon chho view don ani hei tuna kan hmulai Esther namte ani hi hei kan hmongin jana gana mana ti kha 3 years ago 44 million views anei riap moi ani hi Mizo ina music video kan ti chhuat wa chuan views nga ber pol ti lo thei ani lowa hei ai tam hin hri ani chuan in comment section lama pokhan lo soi hrim wala Esther namte official ani hi chu all India kan ti te South India thleng pon ani India ram pum pui pi lama India ram pona India khole tui mo khatiang an ti thleng khanin an en na sat ber zinga mi khani chu wangin Esther namte na record tam tak alo siam to te Lalrosanga hian aron khum thayangem views nga aron khum chho thayangem chu mi tam takina kan lo ngai chan ania are sa hian record Mizoram record thar aron siam thei donem kan lo en ruzel don ani